Un tha min pe min hruai khawmtu kan Pathian ropui rawh se. Pathian Thianghlim lo chhiar ang. Vawiina kan thupui inhnahna tur bulletin a lan khan chanchin tha lutuk ziak a mi a ni a, Lal Isuan zirtirte hnenah mi in engtiangin nge an hmuh? Isua kha an hmuh tih thu a zawhna thu kha a ni a. Chanchin tha Luka ziak bungkua chang 18 tangin chang 20 zawin lo chhiar ang. Tin, heti hi ni a, Isua'n amah chauha a tawngtai laiin a zirtirte chu a hnenah an awm a, an hnenah, Mipui ten tunge a ni mi ti? tiin a zawt a. Tin, anni chuan, Baptistu Johana ni, an ti che a. Nimahsela thenkhat erawh chuan, Eliza ni, an ti che a. Thenkhatin, Hmanlai zawl nei tua emaw a lo tho leh ta a ni, an ti che, tiin an chhang a. Tin, ani chuan an hnenah, A nih leh, nangnin tunge a ni i tih? a ti a. Tin, Petera'n Pathian Krista chu tiin a chhang a. A nih leh nangnin tunge a ni mi tih tih kha vawiina kan thupui tur a ni ang. Leh thuma tlem zawng kan sawi lawk anga i thuma kha chu hunah lo chhiar lo ila sermon ai chuan a rei vak lo turah chuan ngai a. Pathian mawina zara kan kohhran a Lalpa chuan mawina awm zel a, e kan inkhawm a nuam em em a, duhthusam hi a awm a, duhthusam ah hi chuan inkhawm hun angah te hi chuan tumah hi absent awm miah lo hian inkhawm thei thin ila tih hi chu mitin ten kan duh dan a ni theuh a, amaherawhchu chu khawiah mah eng kohhranah mah eng pawlah mah a dik tluan tling thei lo va, chhan chu helai phei hi chu hnathawhna ram a ni a, kan duh emaw duh lo emaw kan thu a ni miau lo va, kan schedule a nih tlat chuan Sunday ah te pawh hna thawh tho tho a ngai a, hmanah khan ka sawi tawh a, Tahan leh chheh velah chuan Kristian chhungkua te Kristian nun tha te han sawi chuan Chawlhni ah te hian engmah tih lo tur tih te kha a ni a, mahse helaiah chuan khang kha a practice thei miah lo a ni. Chu chu ni avangin inkhawm te pawh hi chak tak chung pawh absent tul chang a lo awm thin a ni. Hena Mizoram ah ngat pawh khuan ral atang an sawi kan hriat danin member sang nga sang ruk awmna ah pawh a inkhawm tak tak chu sang hnih pawn tling ngai mang lo tih te a ni a, chungte ngaihtuah chuan keini member za leh tih veleh vawiinah pawh hian hei mi 80 Dawn lai deuh thaw vel chu kan inkhawm a nia, tam tak kan ni. A percentage han chawh chuan Mizorama biakin lian pui pui a inkhawm te aiin kan tam zawk daih tih kha vawiina Lalpa ropui nan ka sawi duh a ni. Tichuan keimah a lian em em pakhat awm leh chu hei kan zai hruai chungchanga kumin atangin thil thar kan ti a, hman atang tawh khan kan rorel khawl in rual awh a na em em a, mahse chu kan practice hlei thei lo va, hetianga music acoustic-a live a zai han inhruai tak tak a hi e kumin atang erawh chuan hei thei tawpin e a ti mi ten tan an han la a, Lalpan mal min sawm a vawiin hi kan thleng a kan zai hnipin a nuam sawt em em mai a, hmathlir liam tak leh eng tak pawh mi a neih tir a ni. Tichuan kan musician te hi e kum thuah kei aia naupang ve leh chhawng te an nih avangin mipui ten kan hriat atan ka duh chu Kristian hlabu hi hriat loh, an hriat ai hriat loh hi a tam zawk ve a, chung kawngah hla han sak dawn a, eng emaw han lak dawn a, han tih mai lawk rih lohna ang chi deuh ah khan mipuite pawhin lo dawh hram hram he zirlai kan nih tur hi kan inzir chho mek a ni tih rilru pu a, lo ner mai lovin indawh hram hram kha ke ka han inngen duh a ni. Tunah hian kan tih tirh ai kha chuan kan nal sawt tawh em em. Tun Masi kan han hman leh chuan e, Masi tih chu Mizoram comedians Mapuia khan a duh miah lo. A chhan chu a thianpa ngaihzawng tur kha an rim dawn a, veng veng chhak ami khan a duh si lo a, veng thlang ami kha ti nge mai la an ti. Kha chu tha lo u teng a ti nge, Christmas te hi Masi ti zel a an ti a. Chuvang chuanin vawiin ah rawh chuan Mapuia te duh lo ang zawng kan tawng ang a. Kumin dam te hma si kan hman leh phawt chuan nakum kum tharah chuan kumin ai hian a lo hnip leh ang a, kan zai hi nuam chho zel ang a. Kei ka chak ber chu kan member tute pawh lo thei lo avanga rawngbawlpui kohhran dang unaute hnena va chim chang lo awm bawk mah sela, Va chim pawh a kan kohhran inkhawm ngai vawng vawng khawp a, he lai lunglenna zun zam nei khawp a kan inkhawm a nun hi ka duh a ni. Chuti nih phawt chuan ho thahnem ngain inkhawm ang u ti tih ngai lo inkhawm lo kha nuam kan ti lo mai dawn a ni. Chuti lo chuan kan inkhawm a nawm lo a kan zai te a tui lo va, Lalpa Thlarau Thianghlim pawl na changa inkhawm te hi hun kan hman lo phawt chuan kawmchhak biak inah emaw kawmthlang biak inah emaw hian mawng tha deuh zawk leh hnawng tha deuh zawk anga ngaihna kan member ah a awm ang a, kan hnena heta inkhawm ai chulai inkhawm te kha nuam tih zawkna te a lo awm ang a, khati nih chuan kan ko kan kha a rual dawn lo a ni. Chuvangin kan inkhawm hi nuam sela, kan zaia Lal Isua leh van tirhkoh te aw te hi tel zel tur khawp hian kan zava hian tang ila, chu chu hla hruaitu maw a ni miah lo. Hla hruaitu hian thiam takin rawn hruai, musician te hian rawn perin rawn vaw mah sela, a zaitu in ngawih ngur kha chuanin eng thlarau mah a thawk dawn chuang lo a ni. Thiam taka an thiamna zawng zawng an rawn per an rawn hruai khan mipui lam atang pawn kan thiamna zawng zawng an lo sampui la tikhan kan inkap alh tawn ang a, Lalpa chu chawimawiin a awm mai dawn a ni. Ti tha duh mang lo te hnenah Isua chawimawiin a awm ngai lo. Thlarau Thianghlim reng reng hi Hmanah Pu Rohmingliana sawi ka hre tawh a, ang a dik ka ti telh telh. Ang ka tih ber chu Pu Rohmingliana thlarau thianghlim chu nula hmel tha tak, khawte nula hmel tha tak zak zum deuh hi a ang a ti. Thlarau thianghlim chu duhawm em em a, a hnathawh te pawh a ropui a, amah erawh chu amah ngaina lo tute nen a ngam ta bik miah lo. Chuvang chuan ti tha duh mang lo hi thlarau thianghlim hian Puih hi a chak vak bik lo a ni. Mahro chu kan thiam lo ang ang, kan chak lo ang ang a, amah beisei a theih tawh chhuah tu te hnenah hian Lalpa hi a inpuang zel a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Chuvangin kan inkhawm zunah hian uai vek turin hawh u tan ila u tawngtaina pawh a pawimawh hle a ni. Lehkha kha ka thu hma a nih kha. Le tunah chuan tin kan tiang a, thupuiah kan lut ang a, in sana pawh kha in lo en thei tawh ang le. Lawmawm inkhawm banah thlan thut te awm a, tin Sunday School te pawh la awm leh a, hun hman tam lutuk lo kan tum ang. Dan ranah chuan minute 40 vel ka hmang thei a, mahse chu chu hman zawh vek ka tum lo ang. Le i thu dang kan ti vak tawh lo ang, pakhat chauhin kan ti leh ang. Tunah pawh hian kan kohhranah e Lalpa ni rinawm te kan pung zel a, Lalpa ti hian min tuai thar zel ang a. Kei ropui ka tia, hmuhnawm ka tia, manhla ka ti em em chu zin chhuak ten han zin chhuak a, tute pawh ni rawh i, an rawn hawng leh an haw hunah mahni kohhran a inkhawm nghak hlel tak leh thla hlel tak leh chak tak mai a, khualzin hawng te hmel a rawn lang than hmuh te hian inneitu pa ber ang mai hian ka lo hlim ve ringawt zel mai a. Chang phei chuan kei in tet pa ni la nang pawh i fate ni vek ula, naupang ber hi ni bawk ila tih mai mai te rin rilru i zam awm thin a ni. Chuvang chuan a ropui ka ti a, hming tunlai ho hnaiva hi Pu Hnuna te pawn va zin vang vang a, a rawn hawng a, e, nghakhlel takin vawiin an hmel te kan hmu a, a ropui Pu Dawngte pawh chutiangin a saw tak helai aia lum deuh hlek hmun vel ni awm tak erawh ka sawi sual vakin ka ring lo, Maryland ai chuan i va tal velna kha a lum deuh hlekin ka ring, i sam rawn tawi hawng em mai, hetiang chen pawh kha hnawk viau a nih ka ring a. E, sipai a va training a, ti tawp mai ang aw, awlsam zawngin. Tichuan hei a rawn zo va, Pathian khawngaihna zara chanchin te kohhran email ah te pawh kan hmu ang a, ropui tak a ni. Miten an hmuh phak lo Lalpan a dawn tir a, chuan hei nghak lel em em in chawn ni thlen hlan nghak lel em em in biak inah hmasa berah hmel a rawn lang a, a ka ti mai, nu ber kha chu va awm rei ve lo em mai, a ni le, a lo nuar palh ange an rawn lang nghal a. Hei hi ka la kan kawng zel tur a ni. Nakin zelah pawh khual kan zin anga tu emaw ni pawh hi Canada ah hian a thleng phei zing khawp mai a, khawiah nge mah kha aw eh mahse a rawn haw ve leh hian inkhawm hian a thulh duh miah lo. Chuvang chuan hei hi an nuin a rawn chah nge pawh ka hre lo, a lo fel sawt viau nge pawh ka hre lo, tun hma ngaiin a fel dan a ngai reng a ni e. Chutiang chuan kan kohhran a Pathian chu khawiah pawh a awm a, omnipresent a ni a. Nimahsela a hu ho a, a mite leh kohhran hoten hetia kan tih leh mahni pindan chhungril a tih hi a inang miah lo tih hi kan hriat a ngai a ni. Chuvangin vawiina e khualzin thin te rawn hawng leh thin a, kohhran thlahlel tak mai a in rawn kal hi kohhran hruaitute an lawm mai a ni lo, chunglam khi an lawm thin ang tih hi kei chu huai takin ka sawi ngam a ni. Le. Lal Isua khawvelah rawn bawlin a lo kal a, a a rawn bawl kha chu a tlai deuh hlek tawh. A pian phat atangin huatna leh itsikna leh dona leh erna in a khat nghal a. An piang dek dek a, amah avangin nausen kum hnih hnuai lamin suat mang vek a ram chhungah an han hlawh nghal pang mai a. Chutiang reng reng chuan he khawvel chhandam nan vawiinah nang leh kei in amah avanga nun kan lo neih theihna tura khawvela Isuan Eden kawngkhar hawng leh tura bul a rawn tanna hi a awl lo. A hmasa ber a tuartute chu nausen kum hnih hnuai lam ho kha chu han ni tlat a mawle. Ka ngaihtuah mai mai a, Isua vanga thi vek an ni si a, van an kai nge maw tih te ni ka ngaihtuah mai mai. Chhan chu kum hnih hnuai lam chu rin leh rin loh pawh kha an nei dawn si lo maw. Mara chu Petera ziak a mi kan en chuanin chu mi vang chuan ni mitthi te hnenah pawh chanchin tha rih la awm ni tih kha a awm tlat mai a. Ngawro theology ah kan lut leh dawn kha lam chu dah tha leh phawt mai ang thawiin a kan thu ni lo. Le chutiang chuan Lal Isua khan a rawn pian phat atangin do leh er a hlawh nghal a. Chuan rawngbawl a rawn tan a, rawng a rawn bawl a Galili tung leh vang zawng zawng ah kan ngaihthlak a hriat thin ang khan. Sawichhiatna chi hrang hrangin leh sawrna chi hrang hrangin hun a hmang a ni. Thenkhatin an duh a, an lawm a, a thuhil kha tha an ti a, a zirtirna kha dik an ti a, hei ngei hi kan lo nghahfak Messia, Krista Messia chu ni an tih laiin thenkhatin a ni thei lo an ti a chhan chu a pian leh murna an chhui a. A mi Israel te an saltanna laka ta chhan chhuak a hmelma zawng zawng an hmelma te tudawi tudaihsaktu tur an Lal Krista Messia lo piang tur chu Bethlehem ram in ringawt maia a lo chhuah khan ring thei lo a ni. Mihring lam atang khan lo teh dan leh lo rin dan kha pakhat leh pakhat belh pahnih tih atang khan an lo chawk a, an an mi an Israel te lal ber lo piang tur chu A lo pianna hmun tur an chawh chhuah chu mi lian tak leh hausa tak, mi ropui tak in a lo chhuak tur hian an chhiar khawp atang khan an chawk chhuak tlat a ni. Amaherawh chu lo chhuahna tak tak erawh chu a hun lai mi fing tena an lo chawh dan kha a fel ta tlat. Saw tak khua hmun a zawng a hmun hniam berah hnuai hnung ber atangin A lo chhuak ta tlat mai a. Chuvangin finna zawng thintu Greek miten an fel nasa a ni. A hunlai huaitu, sakhaw huaitu tam zawk te pawh khan an ṭhel tlat a ni. Engvang nge Lal Isua ka ropui deuh maiin a hunlai an ram lal inah emaw hausa ber inah emaw rawn piang ta ngat sela, aw vawiinah keini ho Mi hnuai hnung leh mi ber che tana hmun a awm ve dawn lo. Nimahsela mi hniam ber leh tlawm ber te tanah pawh Lalpa a nih theihna turin hmun tlawm ber atangin hmun a lei taksa nun kha a lo in tan tlat a ni. Chutiang a nih avang chuan duhtui pawl deuh khan an ring hlei thei lo va ni. A tawpah phei chuan Lal Isua phei kha chu hmun thenkhatah phei kha chuan a hmang ang a, ka thu hil hi in awi loh pawhin thil tih avang tak te hi chuan min ring ve tih u tih te pawh kha a nei a ni. Mak ve tak a ni. A chang phei chuan ka inhnem chawp ve thin a. Hei rawng te han bawl a thil han tia hetah kan piak inah pawh hetiang chu thu te kan sawi a, a sawitu chu engmah ni lo mah ila ti dungtu chu thlarau a ni tih Bible in sawi a. Kan sawi tam tawh tehlul nena awi tha duh mang lo te kan la awm cheu ang te hian a awm ve thin a. Rawngbawlna te an tun tum zet hi zawng Lalpa thlarau hnathawh a tla nasa mang e, a lo thleng nasa mang e, tumah bang kan awm lo vang a tih pawh hian a lo bang tawk lo chang ve lo tawk hi kan awm zel a. A chang phei chuan a van mak ve, U, engtizia nge te hi kan ti thin a, mahse Isua meuh pawhin ka thusawi hi in rin loh pawhin ka thil ti tal hi chu ring ve teh u, a ti ve tlat a ni. Le chutiang chu ni a, heng thingrem siamtu Josefa fapa unaute pawh kan hria lawm. Engti kawng mai Krista a ni thei lo tiin dotu leh hnial kaltute kha a hun lai khan an lo tho ve ṭuam ṭuam zel mai a. Amah Isua vang ngawt te pawh khan an hun lai pawl ṭhenkhat khawi khawi a maw te chuan inthen darhna te kha a awm a ni. Mak ve em em mai a, chutiang chuan a awm a. Chumi chuan ṭum kha chu Philipa Kaisari lam bial aṭanga an lo chhuahin kan thu chhiar tak ang khan a zirtirte kha a hnenah an awm a. Mahse chuti chuan Isua kha amah chauh an ṭawngṭai Bible zirtirte nen an awm, a bulah zirtirte an awm a, mahse Lal Isua kha amah chauhin a ṭawngṭai. A ṭawngṭai zawh a. Amah avanga thu leng vel leh inhnialna leh awitu leh awi lotute inkar boruak insu vel kha a hnung zuitu a mithlan bik a zirtirte zawk ta a ni. Mi ten ziak dangah chuan mihring fapa hi a ti a. Nimahsela, nichina kan chhiarah erawh kha chuan engtin nge tih Isua mipui ten tunge a ni mi tih a zirtir te hnenah mipui ten kei hi mi tunge a ni mi tih mi ten tunge a ni mi tih tiin a zawt ta a ni. Helaiah hian ka ngaihtuah leh thin a. A nih lohna berah a thu zawh lai hian a zirtir 12 kha chuan kim thap ngei dawn a ni. Chu lo tute nge a chhuna zana a hnung zuitu dang an tel leh tel lo hi Bible in a sawi lem lo va. He mi tum hian a zirtir 12 te nen chauh nge an nih chu le ka hre lo va, eng le khaw le? Heti hian an ti ta a ni. An chhang ta laih laih mai thenkhatin Baptist tu Johana ni an ti che. Thenkhatin Zawlnei Eliza ni an ti che ti leh a zirtirte ni aw chhangtu kha. Thenkhat erawh chuan hmanlai zawlnei tu ber emaw ni kha thi tawh daih kha lo nung leh a lo tho lehin chu mi chu a niang an ti che. A zirtirte zingah pawh khan Isuan miten engtin nge amah an tih tih a zawn an chhan dan kha a inang theuh a ni. A inang lo teh nuai a. Vawilah kan thupui pawimawh heti, kan thupui hian zirtirte chu a zawn lo, kan zavai hian vawiinah min zawn theuh rawh se. Tichuan miten chutin an ti che an tih luai luai zawh a nih nang min tu nge ni mi tih an tih tak chu le. A ti thut mai. A nih nang min tu nge a ni mi tih ka rin dan tak chuan an ngawi thap a nih ka ring. Chu veleh a phawi rang deuh ber Petera nge nge a rawn che leh a, Pathian Krista chu i ni. Marka ziakah Krista i ni a ti a. Mathaia ziakah Krista Pathian Fapa i ni tiin a sawi bawk a ni. An sawi dan in ang lo theuh, mahse tum chu in ang vek. Luka ziakah nichina kan chhiarah khan Petera rawn ding phat mai a, Krista Pathian a ni a ti ta a. Mathaia ziakah chuan Simon Barzona I eng a thawl e. Tisa leh thisen in a hriat tir che a ni si lo va, ka Pa vana mi in a hriat tir zawk che a ni a ti. Pathian min fakin awm rawh se. Le kan thupui a lut ang a, chu chu vawilah kan thupui a ni, Nangni te in tunge a ni mi tih tih hi vawilah kan zavai in zawt ang u. Lal Isua hi tunge ni kan tih vel. Dei in zawt theuh a, ka zawt dawn lo cheu. Nangmah kha in zawt rawh. Isua hi eng angin nge i hmuh? Zawlnei Eliza angin a ni i hmuh ve? Nge zawlnei thi ta lo tho leh tu e emaw ni ber angah i puh nge? Nge Mosia anga i ngai nge? Baptist tu Johana angah hian mipui hmutu chi hrang hrang ang khan kan hmu ve nge? Ani nangni te in tunge a ni mi tih? Hei hi a pawimawh em em a ni. Chuvangin vawiinah hian Lal Isua'n ani nangnin tunge ni mi tih a tih hian Petera zirtir dang zawng zawng kha an ngawi vek a, an tawng thu Bible in a ziak ve miah lo. Petera tawng thu chiah a sawi. Krista Pathian chu i ni. Krista Pathian nung Fapa chu i ni. Krista chu i ni. Isua tih tawngkam an hmang miah lo. Kha pawh kha zirna sikul lam atang chuan khatiang mai mai te kha kan chai thin a. Engati nge helai hian Isua tih tel miah lo? Krista tih leh Pathian tih chauhna chhan a nih chuan a daily a Pathian te chauh kha a sawi a ni. Isua kha a mihring hming a, a mihring hming a ni a, Krista kha a Pathian na a ni a, daily a ni. Tih a ni zirna lamah chuan. Chuvang chuan a ni Lal Isua pawn Simon Barzuna i en a thawl e, tisa leh thisen in a hriat tir che ni lo. Ka pa vana mi in a hriat tir zawk che ni a ti. Chuvangin vawiinah hian Lal Isua hi eng angin nge keinin kan hmuh ve? Isua hi tunge a ni kan tih? Nizana veng tawngtai inkhawmna ah Tlemte ka sawi tel a, kan sawi leh teh ang Lalpa ropui nan. Kei chu Lal Isua hi hetiang hian ka ti. Tunlaia Pathianin min pawl thar na a ni a, tunhma atang pawh ka lo hriat fo, ka ka atang ri ve fo a ni a, mahse ri ringawt a takin ka lo chang ngai miah lo va. Chu chu enge tih chuan Lal Isua chu engkim ti thei a ni tih nizanah pathum tawngtai inkhawmna ka sawi a. Engkim ti thei tih te chu kan hre vek alo a ni lawm ni? Zawh chanchin tha Johana ziakah phei chuan Genesis a diri Pathian lei leh van a siam a tih zawng zawng kha Johana ziakah chu chu Isua ni thu a sawi daih a ni. Engkim a zai lova siam a ni ti daih. Chuvang chuan Genesis ah Pa Pathian hi eng emaw ti tak a awm a, khawvel hi siam anga kan ngaih lai khan Isua lo tel reng tih na a ni. Chuvang chuan Lalpa nang chu engkim ti thei i ni a han tih hi a ropui ka ti. Engvang nge ka chak lo ber lai leh ka fel lo ber lai te, ka khaw lo ber lai te, ka sual ber lai pawn ka tan Lalpa hi mi chak a ni tlat a ni. Pathian in fakin awm rawh se. Chuvangin kan tan hian Lal Isua hi enge nih ve? Vawiin Lal Isua'n engtin nge nangin mi tih a tih chuan engkim ti thei ni ka ti a. Pakhat leh chuan enge? Lei leh vana thu neihna zawng zawng neitu i ni tih hi a ropui hi ka ti. Ngaihtuah mah teh u, chauhna chu kan hriat sa rawng kan ti ni maithei, kei pawh ka hriat sa ve tho a ni. Mahse tunlai Lalpana takin min chan tir tlat a ni. Lei leh vana thu neihna zawng zawng neitu a nihna hi a mak zia. Vawiinah hian kan zava hian chhungkaw nunah pawh, mahni mimal nunah pawh, zirlai ten kan zirna zawnah hnathawk ten kan hna a, mahni zawn, mahni kawng theuhah tum leh aim scheme kan nei theuh ang. Chhungril tak pawha duhthusam te pawh kan nei ang. Amaherawh chu chutiang ang thlip thlep chuan engmah hi kan chang lem lo pawh ni thei, kan dawng vek lo pawh ni thei, kan hlawhchham der pawh ni thei, a kan beisei ai nasa zawk kan ngah pawh ni thei, eng pawh ni rawh se. Tuna ka thil duh leh ka beisei zawng zawngah hian Lalpa eng Lalpan engkim a ti thei a ni tih hriat chianna hian i nunah thu han sawi mah teh se, a mak khawp mai. Thla muang tawp mai. Pathian in fakin awm rawh se. Pathian thu hi mak khawp mai. Kan buai tak tak laiin pulpit ah na deuh deuh a thu ka sawi hnuah pawh hian ka chi ai nasa em em a. Chutih lai takin ka han a, Siama Muani, Pu Rohmingliana nupuiin tawngkam khat lek Lehkha rawn ziak a, Hrila chanchin kan lo hriat tan tawngtai kan bang lo. Nimahsela, inchhung a awm a kha khawvel a awm aiin a ropui zawk tih hi ka sawi duh a ni. An ti chu ka ka zang hawk mai. chuan, Lalpa, nang chu engkim ti thei i ni tih hi ka duhthusam zawng zawng tih hlawhtlinna kawng a ni chu. Vawiinah hian ka duh angin awm thei rih lo mah ila, Lalpan a duh chuan a ti thei a ni tih hriatnaah hian min a chawl. Chuvang chuan nang nin tunge a ni mi tih? Pakhat leh ah chuan engkim hretu a ni. Lalpa chu engkim hretu a ni. Vawiinah hian ka duhthusam zawng zawng hi a hre vek. Ka harsat mang an zawng zawng hi a hria. A ru ka then rual hnena ka sawi ngam si loh chhungrila ka lungngaih ka rum, ka beidawm vawng vawng hle. Thian tha ber hnena pawh sawi dawnin a awm zawng chung si lo va, hrehawm taka ka pai maw? Ka taksa chak lohna avanga mite aia hnufual bik anga inhriatna zawng zawng lakah pawh Lalpan min hria. Min hriatpui reng a ni tih hi han hre mah teh u. Mak deuh mai. Chutiang zel a Lal Isua Krista nihna hriatfiahna hian Pathianah amah ah khian fakna leh lawm thusawina ka mi ang tir thin a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Chuvangin nang min tunge a ni mi tih Zawlnei Liza nia kan ti vel ve mai mai dawn em ni? Ni lo. Lal Isua Krista chu Korinah pawh khan engtin nge tih? Ani chu Pathian nen ata kan tan finna a hria ni lo. Felna te, thianghlimna te, tlanna te, nunna te, thianghlimna te nen a ti a ni. Chuvangin vawiinah Lal Isua Krista chauh hi vawiinah hian kan thianghlim a awm a. Vawiinah keini ho hi chu eng ang khawp pawh hian intichang fuh mah ila, kan tih fuh lo deuh niah hi chuan kan thai leh thei viau a ni lo ni. Kan Bible ah chuan teh kherin thlarau a pe lo a ti bawk si a. Tumah hi Lalpan teh kherin thlarau min pe lo, hemi hnenah chuan vum deuh, hemi hnenah chuan thai deuh tih kha a awm lo. Nun a nih chuan Lalpa pakhat, baptisma pakhat, Thlarau pakhat a ni tawp mai ni. One God, one Spirit, one baptism. Chuvang chuan in ang khat vek kha ni si a. Nimahseng vawiinah Lal Isua hi tunge a nih, nangin tunge a ni mi tih tih hi Isua nihna ah hian kan chian phawt chuan vawiinah hian tawngtai that chhiatna in Lal Isua Krista Fapa hmangaihna kan chan ropui zia hi a ti nep zo reng reng lo nia. Pathian in fakin awm rawh se. Heng vel hi sawi teuh in a chak khawp mai a. Sermon a sawi puat ringawt erawh chu Zomthology ah kan lut zo vek ang tih lo awm bawk si a. Krista a Pathian in a chanvo min pek ropui zia, ngheh zia, hlut zia hi i hre chiang ang u. Lal Isua pawh hian hei hi a zirtir te kha a zirtir te an hriat hi a duh. An hriat hi a duhsak lutuk a. Chuvangin nangnin tunge ni mi tih? Ka zawng zawng, ka nihna zawng zawng, keimah a awm zawng zawng hi nangmahni nihna vek tur a ni tih hi hria se tih a duh a ni. A chung zawng zawng chu pe tur a lo kal a nih avangin Johana ziakah khan kan hmu bung 17 kan chhiar mah rawh, chang 22 nge, Ka pa nangin ropuina mi pek kha anni hi ka pe ta. A ropuina zawng zawng chu ropuina chu khawiah nge a awm? Johana bung 17, Chanchin Tha Johana bung 17 chang khat atang khan chhiar mah rawh. Ka pa hun a thleng dawn tai fapa chawi mawi rawh, fapa in a chawi mawi nan che. Leilung pian hma i hnena ropuina mi pek khan tunah mi chawi mawi rawh a ti. Chu ropuina ngei chu an ni hi ka pe ta a ti a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Vawiinah hian kan ropuina ropui zia engmah in a siam lo. Kan hmel a lo tha sawt pawh ni chuang lo, hnar kawi deuh kha lo ngil phah pawh ni chuang lo. He thu hriat fiah hian ringtu nun nghet tak, lungpui nghet a, tial. chunga in sa, thli leh tui fawn pawhin a chhem tluk leh a nuai tluk theih loh dinhmunah ringtu hi nghehna a din theih chauh a ni. Chuti ni lo reng reng chuan inkhawm that deuh chungah kaisang deuh sawt, tawngtai leh Bible han chhiar zawn deuh hlek phei chuan full ve deuh ta riau ang a inngaih. Han tih leh peih loh deuh leh tih khat leh deuh phai leh tak hle a inngai inkhawm phei chu vawi thum emaw han inkhawm lo zawn phei chuan han inkhawm mai lo maw a mak zia inkhawm te hi hmel maw pa na tho vawi thum vel han inkhawm lo zawn mah te i inkhawm ve chhunah a hma lamah i thu ngam miah lo vang a a hnung lamah i thu nga i hma hma leh a mi ten biak ruk ser ser in min sawi ni ngei ngei ti rilru ringawt kha i lo ngaihtuah ang a a mak zia. An phun se chem ten mel chem chu phei chuanin keimah hi min ti ang a niang a ti ringawt mai a ngaihtuah hi a awl khawp mai, bumna vek a ni. Kan rilru hian min bum thin a ni. Chuvangin Lal Isua'n tunge nang mite in tunge a ni mi ti? Vawiinah Lal Isua chu tunge a ni? Ho a chhanna chu hei hi a ni. Nichinah khan pakhat kan sawi tawh, ani chu kan tan finna, felna, thianghlimna, tlangna, nunna atana Pathianin a siam a mi pek te chu kan ni a. Chu lo pawh vawiinah hian Isua chu tunge a nih? Lo Isua chu vawiinah hian kan chakna a ni. Pathian fakin awm rawh se, Isua chu kan huaisenna a ni. Lalpa fakin awm rawh se, Krista chu kan nghehna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. He mia i chian lo phawt chuan i thil pek tam leh thawhlawm thawh tam avanga ngheh a ni lo. A tam tam chu kohhranin kan duh a ni. Chuti ni lo phawt chuan i pek tlem leh hun hun kha i thai leh hun a ni mai. I trai tlem leh hun hun kha i hlat leh hle hun a ni mai. Thil tih a in awm ta. Nimahse Isua Krista kan nih na hi kan chian rual phawt chuan kan kohhran aia kohhran dang nuam tih zawkna hi a awm thei. Chuvangin vawiinah miten tunge a ni mi tih, nangni tein tunge a ni mi tih? Sam ziaktu chuan, Lalpa, nang lo chu vanah khian chhuan tur ka nei lo va, leiah pawh hian ka duh dang reng reng an awm lo. Isua Pathian hi lo hre chiang em em mai. Chuvangin nangni tein tunge a ni mi tih aw vawiinah hian haw u, chu zawhna chu kan nitin nunah i chhang a, engtin nge Lalpa vawiinah ka hna atan nang hi ka kawng i ni, vawiinah ka hna atan puanna i ni, vawiinah ka mi hmachhawn turte tanah pawh nang hi ka hma hruaitu i ni, han ti zel mah teh u. Khati khan ti zel mah teh Isua hi lo tangkai khawp mai nia. Hetia ral hriat ngawt hi a ni lo. Min chhandam a tih ringawt kha a ni lo. Chu chhandamna chu enge i thlarau chaw a ni lo. Vawiinah nitina kan hlauhna lakah pawh chhandamtu nih zel hi Lal Isuan a tum a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Kan Pathianna lakah te, vanduaina lakah te, hrehawmna leh phurritna lakah pawh Lal Isua hi chhandamtu ni zel a tum a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Lal Isua engtin nge tih? Min min hmangaih chuan ka pa in ani chu hmangaih ve ang a, kei pawhin ani chu ka hmangaih ang a, a hnenah ka inlar thin ang a ti a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Chuvai Lal Isua hian kan mangan a mi hian tlawk tlawk a tum lo. Rawn in lar zel, rawn in rawlh zel hi tum a ni. Chuvangin chu chumi ni tur chuan Isua hi engtin nge i tih? Hei hi a pawimawh a ni. Lal Isua hi engtin nge kan tih? Engtin nge kan hmuh ve? Hritlang awmna tawngtai dam tu a ni ang a, a ainatna thlir erawh chu ti dam thei lo tu ang velah mi kan ngaih a ni lo. Lalpa tan hritlang awmna leh cancer ben benvawn a in ang reng. Pathian ropui rawh se. Pathian khawngaihna zara eng natna mah tawngtai zam hi ka nei hi ka la hre ve lo. Lalpa ropui nan ka sawi. Hritlang awmna nih avangin ka zuam chuang lo. Cancer a nih avangin ka huphurh chuang lo. Engvang nge thil titu kha ka ni lo. Kei chu Lalpa thlentu kha ka ni mai. A thawktuin a duh chuan a thawk ang a, a duh rih lo leh a thawk rih lo ang a chu chu ni mai. A then chuan kan zam deuh thin a ni. Ramhuai um chhuah te hi kan zam thin a. Ramhuai um chhuah kher kher erawh chu tawng pawng bei vak chi chu ni lo tirh ko te thilah pawh kha zuan hrep mai ni kha ro maw? Mi kaw chhunga ramhuai lut lut chhuak tur phei chuan mahni pawh in fit a ngai, dam that a ngai, lun a chung te hian a hnawh chhuah thei hle lo. Mahni pawh lun a ur si, good morning hmiah si lo ten mi kaw chhunga ramhuai hnawh chhuah vek ka tum rawk a lo zuan hrep mai tur. Mahni pawh dam that vang a ngai a ni. Le chuvangin a tawpna berah. Ka sawn zing vak loh chuan ka tih duh dan hi a zau lutuk a, duh tawk dawn mai, hun ka hmang rei dawn tlat. Nangni ten tunge a ni mi tih? Lalpa nang chu engkim ti thei i ni, Lalpa nang chu engkim hretu i ni, lei leh vana thu neihna zawng zawng neitu i ni, he thil pathum chauh pawh chu han ti mah teh. Lalpa nang chu engkim hretu i ni i tih phawt chuan vawilei chanchin, i duhna zawng zawng, i awmdan zawng zawng, inchhungkaw boruak pawh Lalpan a hria, i mimal ngaihtuahna leh nun zawng zawng pawh a hria. Vawiinah kan hna atana chutiang khatiang thil tum leh er leh beisei kan nei zawng zawng pawh Lalpan a hre vek tih khan i thlarau hawng rawh se. Tichuan chumi ah chuan i nun Lalpan chawlh tir che rawh se. Lalpa nang chu engkim ti thei ni han ti leh la. A thil tih theih zia chak zia khian vawiin nang mi chak lo i chak lo lai ber pawh mi chak a nih khian i nun hi awm tlei rawh se. I bawrhsawm lai ber pawhin i bawrhsawmna ai khan i hnen Isua kha ropui zawk tih hi an hre mah teh. Lalpa thil tih leh kut chak a hnathawh thil tih mak hi i chang chak mai. Lalpa nang chu lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu a ni. He thil pathum chauh pawh en ti thin mah la. Vawiin ah eng nge ka hmachhawn dawn? Sorkar mi lian em ni? Hotu ropui a ni. Tunge ka hmachhawn dawn? I hmaah Lal Isua kha kal zel a ni tih hre ngat mah teh. I mi chhawn tur te chunga thuneitu kha Lalpa a ni. Tih hian hre mah la. Vawiin ah i manganna chungah pawh Lalpan thu nei. I lawmna chungah pawh Lalpan thu nei. Vawiin ah hian engkimah Lalpan thu nei tih hi hre ngat mah rawh. Nun hi hahdam tawp mai. Kei chu tawngtai tur hi ka hre ve reng reng lo. Lawmthu sawi te hi ka thiam ve lo reng reng tih te hi a awm lo. Tawngtai chungchangah pawh hian tawngtai ngaihna hi kan hriat loh chuan aw Hallelujah Amen Hallelujah Amen tih ringawt hi darkar khat vel tih ni lo. Van tawng a ni kha, lei tawng a ni lo. Eng tawng mah a translate theih lo a ni. Hallelujah tih Amen tih hi China in Zerekababareka an ti chuang lo. Hallelujah Amen an ti tho tho. Vai pawn Kalaba an ti lo. Hallelujah Amen an ti tho tho. Eng tawng pawhin Girik tawng a nih avanga ni ki Rabata an ti chuang lo. Hallelujah Amen chu Hallelujah Amen van tawng a ni tawp. Chuvangin chham tur hriat mial a chuan Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen ti ringawt hi darkar khat ti mai rawh. Tha deuh mai lei tawng a mi rel zuah zuah ai chuan kha kha a hlawk zawk daih. Le chuvangin vawiinah Lalei chuan Nangni ten tunge a ni mi tih kan chhanna theuhah chuan Lalpa nang chu ka tan engkim i ni, Lalpa nang chu min hmangaih, Lalpa nang chu engkim ti thei i ni, Lalpa nang chu engkim hria i ni, Lalpa nang chu lei leh vana thu neihna zawng zawng neitu i ni. Khati khan han ti zel mah la, i kawngah khan Lalpan engtikah mah a ngilh lo vang che. Pathian khawngaihna leh ropui zia hi chang zel a thu kan sawi Lalpan mal min sawm theuh rawh se. Ka lawm e. Pathian fak leh chawimawina an nei reng a, Keimah thlarau tidam.